Production Media YouTube channel atangin thirtuten zavaiin kum thar chi bei vek ule. Hei tun tumah hianin Pathian thu pawimawh tak mai Chawlhni School zirlai zir hona hun kan han nei dawn a ni a, pawimawh dawn khawp mai a, ngaithlatu zawng zawng ten hlawkna in chan theuh theihna turin duhsakna kan han hlan chu ni. Hei tun tum zirlai buah hianin Sam bu kan zir dawn a, quarter khat kan tia chumi chhung chu January, February, March thla a ni a, chumi chhung chuan Sam bu, Sam zir dan tur te, a chhiar dan tur te khang ang chi kha kan han zir dawn e, pawimawh dawn em em a, ngun deuha lo ngaithla lo zir turin zirtu zawng zawng pawh kan han insawm a ni. Pawh ni sela kan chang vawn hi kan chhiar anga chanchin tha Luka bung 24 chang 44 leh li ngai kan chhiar ange. Tin an hnenah heng hi ka thu kha a ni. Mosia danah te, Zawlnei lehkhabu-ah te, fakna hlabu-ah te ka chanchin ziak apiang a lo thlen tur zia in hnena ka awm laia ka hrilh thin che u kha, a ti a. Tichuan, Pathian lehkhathu hriat nan an thinlung a ti fing ta a tih kan hmu ni. Awle, hei tun tum kan zirlai bu tur hi pawimawh dawn khawp mai a, Sam bu kan zir dawn a. Sawi tawh ang khanin Sam-a Pathian fak hla te tin Sam bu hian enge min zirtir a tum? Tun tum berah chuan kan thupui tan chuan Sam chhiar dan tur dik kha kan han zir ho dawn a nia, pawimawh dawn em em a. Hei hmanlai hun atang tawh hianin Sam bu hi Juda te leh Kristian ten tawngtaina bu leh fakna hla bu ah an lo hmang tawh thin a ni tih kan hria a. Tin, Sam hi a phuahtuten anmahni tawngkau chheh hmanga Pathian hnena an sawi a ni tlangpui mai a. Chuti chung chuan Sam thute hi thi thei mihringte atanga lo chhuak ni lovin anmahni ngaihtuahna te, anmahni rawn puitu niang chu Pathian thawk khum hmanga Pathianin anmahni kaltlanga puan chhuah a ni zawk a ni tih kan hriatthiam a tul em em a ni. Tichuan a nihna tak chuanin hei Lalpan heng Sam ziaktute hi ziak turin a thawk khum a, tichuan chuvang chuan Pathian lehkhathu dang ang tho khanin Sama Pathian chuan a chhiahhlawhte hmangin a niang hmang khan a rawn pawl a, chutiang chuan a thlarau thianghlim hmangin kan hnenah thu a sawi ni tih hi kan hriat a tul em em mai a. Tichuanin Lal Isua leh a tirhkoh te leh thuthlung thar ziaktute khan Sam thu hi la chhuakin Pathian lehkha thu nihna angin an rawn sawi chhawng thin a ni tih Marka bung 12 chang sawmah te Chanchin tha zawn a bung sawm chang 34 ah te kan hmu a ni. Chumi awmzia chu he Sam bu kan tih hi Genesis bu te kan chhiar thin, tin tina Rom bu ah te ang tho hian Pathian lehkha thu ni tih kha chiang deuhin a lo lang ta a nih chu. Tichuan Sam bu hi hmanlai ziaktu hrang hrang ten Hebrai la thu ang mai hian an lo ziak thin a, chuvangin Sam hianin an chenna khawvel kha a tarlang deuh bik thin a. Chuti chung chuti chung chuan a thuchah te rawih chu khawvel pumpui tan hian, khawvela mihring cheng zawng zawng tan hian a ni thung a ni tih kan hriat thiam a tul khawp mai. Tichuan Sam hi Pathian thu a nihna anga kan lo pawm a, a la thu kal hmang kal hmang te chik deuh a lo ngaihtuah a, khawvel chanchina thil a taka thleng a ni tih te, Pathian thu a nihna leh thu lakna hnar a nihna te kan ngaihtuah tel hi a tul em em a ni. Tichuanin, chutiang chu kum sang tam tak kal ta atang khan tun thleng mai hian he Sam bu hi thu lakna hnar chanchin tha bu pawimawh em em mai Lal Isua tarlangtu ni tih hi tun tuma hrethiam tun tuma kan zirlai atang hian hrethiam turin kan han infui ni. Aw le engpawh ni sela he Sam bu hi kan hriat tur atana pawimawh em em mai chu Sam bu hi hmanlai Israel te Pathian chibei an bukna kawngah khanin he Sam bu hian lo la chhuak nasa em em, he Sam buin lo hmang nasa em em a ni tih kan hriat a tul a ni. Hei Sam hi mimal tan leh a huava Pathian biak nan hman tura phuah a ni tih kan hria. Chu chu Sam number pariatna chang khatah khan an chhiar ta ila. Aw Lalpa, kan Lalpa, lei chung zawng zawngah hian i hming chu a van tha em, i ropuina chu van chungah te khian i dah a tih kan hmu a ni. Awmzia chu Sam hi mimal tan leh A huhova Pathian kan biak nan kan fakna tura phu a ni tih kan hriatthiam a tul a nih chu. Tichuanin, Temple-a Pathian biakna hmuna fakna atan khan hmangin hmanraw tur te a thluk leh rimawi nge hruaitu tur chen mai pawh khan sawi lan a ni tih kan hrethiam bawk a ni. Aw Pathian, ka au thawm hi lo hria la, ka tawngtaina hi ngaithla ang che, a lo ti bawk a ni. Awmzia chu, He Sam bu hi mimal tan te, a huava Pathian kan fakna na tan te leh Pathian kan biakna hmuna fakna tan te hmanraw hman tur chi hrang hrang leh khang tiang ang zawng zawng mai kha he Sam bu tang hianin sawi lan a ni tih kan zuk hrethiam ta a nih chu. Tichuan Sam hi Israel te Pathian biakna an hmang tangkai em em thin a. Entir nan Temple hlanna ah te, sakhaw kutpui ah te, tin kawng an zawhna hmun ang chi te, Jerusalem-a thuthlung bawm lak luhna ah te khanin an lo hmang nasa a, sak bik tur te, au hla tur ang chi te, chhoh hla kan tih ang chi te kha lo awm thin a ni. Chu chu Psalm buaiin kan hmu teuh mai a, helaiah hian a zawng zawng erawh chu kan rawn sawi vek hman lo ang a. A tlangpuiin hei kum tina kutpui pathum hmang tura Jerusalem an pan khawmna kawngah te khan an sa thin a ni he i chhoh hla kan tih hi. Chu chutiangah chuan Psalm bu hi he Israel fate khan thuthlunglui hun lai khan Pathian chibai an bukna ah khan an lo hmang nasa em em a ni tih kan hrethiam a ni. Tichuan Psalm hi Pathian biak inkhawmna ah te a tel ve lek fang ni lovin hmun thianghlima Pathian chibai buk dan tur pawh a kawhhmuh tel bawk a ni tih zuk hriatthiam a pawimawh khawp mai a. Lal Isua pawh khanin he Psalm bu hi vawiin thleng mai hian kan tan a pawimawh zia chu he Lal Isua tawngkam atang hian a lo lang thei ni chu. Chu chu Lal Isua ngei pawh khan a thih dawn khanin Psalm number 22 na thu hmang vek hianin tawngtaina kha a rawn hlan a, Eloi, Eloi, lama sabakthani, ka Pathian engah nge mi kalsan tiin a rawn au chhuak a nih kha. Chuvang chuan Kohhran hmasa ho pawh khan tuna Lal Isua tawngkam kan hmuang tho khanin thuthlung thar Kohhran kan ti tawh aniang chu, chung ho Kohhran hmasa pawh khan he Psalm bu hi Pathian fak nan tan ten a lo hmang nasa em em a. Efesi bunga chang 19 ah te kan chhiar chuan fakna hla te, Pathian hla te, thlarau lampang hla te a inbetawnin Lalpa chu thinlung takin fak rawh u te an lo ti thin a ni. Chuvang chuan helaia pawimawh em em mai chu Thuthlunglui Thuthlunglui hun laia Pathian fak nan he Psalm bui lo hmang thin ang tho hian keini hunah pawh kan hmang zel a kan tan a lo pawimawh reng a ni tih kan zir chhuak thei a ni. Awle, tunlaiah hian mi tam tak chuanin zalen takin Pathian chibai kan buk thin a. Chu chu a dik e dik leh dik lo ve tih lampang ka sawi tum a ni chiah lo va. Zalen taka chibai bukna hi kan sawi dawn a nih chuan Psalm bu ka mi hun lai, thuthlunglui hun laia Jerusalem-a Pathian fakna an hman thin dan te, Israel ten Pathian chibai bukna atana Psalm bu an lo hman thin atang hianin zalen taka Pathian chibai an buk rual hianin he Psalm bu chik taka kan zuk chhiar chuan Ruahmanna fel fai tak mai a awm a ni tih kha kan zuk zir chhuak thei a ni. Tichuanin Psalm phuahtu te nena Psalm phuahtu rilru nena engtin nge an rilru nen kan zuk intawh thei ang tih kha han en leh ta ila. Psalm bu tam zawkah hianin a hmingah chuanin hei Lal Davida, Lal Davida khanin Israel te chebei bukna kalhmang kha a lo duak nasa em em a ni tih kan hre thei a. Ani kha Israel-te fakna la mawi tak phuahtu a ni tih Psalm number 23 chang khatah te ah tiang khan kan hmu thei a ni. Tin, thuthlung thar pawh hianin Davida kha Psalm hrang hrangte phuahtu a ni tih kha a ti chiang em em bawk a. Chu chu Mathai bung 22 chang 43 atanga 45 te kan chhiar chuan kan hmu thei bawk a ni. Tin, Psalm engemaw zat chu Temple-a rimawi tumtute hei Levia chi kan tih te khan khang ho khan an lo phuah ve tho bawk a. Entir nan, Psalm number 50 na leh Psalm number 73, 83 na te kan en chuan Asafa phuah tiang chi te, tiang hrang hrang kha Kora fate tiang chi phuahtu te khan lo lang ve teuh a ni. Tiang chuanin Psalm phuahtu hi mi chi hrang hrang ziaktu te hi an awm a ni tih kha kan hre thei bawk a ni. Tichuanin Thlarau Thianghlimin Psalm phuahtu thawk khumin theihna neih te chu Pathian leh a rinpuite rawngbâwl sak nân a rawn hmang a. Psalm phuahtute kha sakhaw mi tak leh rinna thuk tak nei mite an ni a. Chutiang chungin keini ang tho hian thlemna tawka beidawnna ruam a lo tang ve a ni tih zuk hriat thiam hi a pawimawh em em a ni. Hetiang kan mang an chang te emaw, chhung inkhawm kan neih dawn chang te emaw Psalm bu kan zuk chhiar thin mai hi a lo ni chiah lo va. Psalm bu kan zuk chhiar hianin engtin nge a phuahtute, a ziaktute rilru hi kan zuk pawh ve thei ang? Engtin nge kan zuk intawn ve thei ang an rilru tih zawhna a lo awm thei ta a ni. Chu chu a pawimawh berah chuan Psalm ziaktute kha keini ang tho a mihring sual a tlu ve thei, ngaihtuahna nei ve, beidawng thin, rilru na thin an ni tih zuk hriatthiam kha pawimawh em em mai nih chu. Chutiang ang tho chuanin hmanlaia zia nih hun lai tang tawh khan khan Psalm ziaktute khan beidawnna hrang hrang an lo tawk ve nih chu. Tiang chuan Psalm hian tunlai kan nun tawm Tawng hrang hrang ringtute nun tawng pawh i rawn tarlang ve vek a ni. Psalm number 88 na chang hnih leh chang thum te kha han en ta ila, Ka tawngtaina i hma lut sela, ka au thawmah hian i beng rawn duh ang che. Ka nunna hi manganna tein a khat a, ka nun hian Seol chu a rawn hnaih ta si a, tih te kan hmu a ni. Hei hi kum 3000 kal ta a manganna mangan au thawm a nihna ang chiah khanin tun kum zabi 21 naah pawh hian mangang au thawm pawh a la ni ve tho a ni. Mihringte hi beidawnna hrang hrangin a tlak buak te kan nia. A chang chuan tho chhuak thei tawh dawn lo khawpa rilru natna ngawih ngawih nei te kan ni thin a ni. Mara chu he Sam ziaktute nun tawng an Sam zia a number hrang hrang te kan zuk en chuanin keini ang thova Pathianin a kaih thawh a kaih chhuah ten ni tih kha kan zuk hriat chian a ngai. Chuti nih chuan hem Sam ziaktute ang tho hian keini pawh chuti ang rilru na ngawih ngawih awm chang kan neih nih pawn Pathian hian min la kai chhuak ve thei ni tih hrethiam turin he Sam bu hian min kawhhmuh nih chu. Tichuan, Sam thenkhatah chuan harsatna te an rawn sawi lang a, thenkhatah erawh chuan hlimna lam thupui an rawn nei thung bawk a. Sam phuahtuten anmahni chhanchhuak turin Pathian an au a, phu lo an duhsakna chu an chang leh thin a ni. Chutiang chiah chuan keini pawn beidawnna tak takah kan lo tang a nih pawn he Sam bu a ziaktute rilru ang tho, nun ang tho hian kan nunah chu chu tarlanin a awm ve ta a. Keini pawh Pawh Pathianin min kai chhuak thei ni tih thinlung puang beiseina eng nei tur hian he Sam bu hianin min kawhhmuh nih chu. Tichuanin anih chuanin Sam phuahtu mi rinawm tak tak te pawhin keini tawrh ang harsatna te an lo tuar ve tho thin a ni tih hriatna atangin engtin nge beiseina leh thlamuanna kan chhar thei ang tih kha zawhna a awm thei ta. Tuna kan han sawi ang khan kan rawn chhang vek tawh tho na chungin Sam number 145 chang 14 te kan chhiar anih chuanin Lalpa chuan tlute zawng zawng a chelh reng thin a, kun ngawih ngawih awm zawng zawng te chu kai tho thin tih kan hmu ni. He Sam number 145 na hi hianin chiang deuha sawi chu kha Sam ziaktute pawh kha i tlute zawng zawng chu a chelh reng thin an lo tia, kun ngawih ngawih awm te chu kai tho thin an lo ti bawk a ni. Chuvang chuan Pathian tanpuina beisei a kun ngawih ngawih thin kan ni nih chuan he Sam ziaktu rilru ang chiah hian Pathian a rinna nghat a, chu Pathian kan biak chibai kan buk a chuanin min la kai tho ve dawn a ni tih he Sam bu hianin chhiartu zawng zawng te chutiang rilru pu tur chuanin min fui a ni tih kha kan zir thei bawk a ni. Tichuanin Sam bu hi hun tin atana keini hun thleng hianin Sam bu hi hla duhawm em em a ni tih hi a pawi kan hriat atan a pawimawh em em a ni. Sam hianin ringtute chu mihring nun tawng huam zau tak hriat tirin nun peng tinah ringtuten Pathian biakna an nei thei zel a ni tih a rawn entir a. Chutah chuan heng thil te hi kan hmu thei ta a ni. Fakna hla te, lawmthu sawina te, buaina laka Pathian chhan chhuahna te, tin, lalna, lalna hi, lalna Sam hianin lalna, Krista lalna thuneihna lal ber a ni zia te pawh a rawn puang chhuak a. Tin, chanchin tha, Israel te huna tana chanchin tha lo ni thin kha keini hun thleng pawn a ni tih hi min kawhhmuh bawk a ni. Tichuan, hlachham mi Sam hianin chhiartute rilru a hip thei zia a entir a. Chu chu Sam hla thute hianin thlarau lam thuchah pawimawh em em te chu min tarlan sak thin a. A chhiartute chu Isua hipin an awm a, a duh dan anga nung ve tawh turin he Sam chhiartu zawng zawng te chu min sawm bawk a ni tih kan zuk hriat thiam hi pawimawh em em a ni. Entir nan, Aw ka nunna Lalpa chu fak la, ka kawchhunga awm zawng zawng te u, a hming thianghlim chu fak rawh u. He thu inthlawpah hian ka nunna tih leh ka kawchhunga awm zawng zawng hi a nihna tak chuan mihring nihna pumpui sawina a rawn nia. Thu inkawl kalh ang deuhin lang mahse inpumkhat hlawm tlat a ni tih kha kan zuk hmu thei ta a ni. Chuti nih chuan, Aw ka nunna Lalpa chu fak la, ka kawchhunga awm zawng zawng te hian a nihna Pathian hming thianghlim chu fak rawh u an tih hianin Sam hla thu kan zuk chhiar ta tihna a ni ta. Chuti nih chuan a chhiartute chu Pathian lam hawia Isua Isua lamah hipin kan awm ta a, Isua duh dan anga awm ve tawh turin min sawm a ni tih kha kan zuk zir thei bawk a ni. Tichuanin he Sam bu hi thawk khum tawngtaina a ni tlat mai bawk a ni. Chu chu engtin nge kan zuk zir thei ang? Heng Sam bu te hi Israel te tana thawkkhum tawngtaina leh fakna te niin, chutiang chuan Pathian aw leh mite aw chu a inchawhpawlh a ni tih kan zuk hriat thiam a tul khawp mai a. Sam hian Pathian nena chet hona phur awm tak mai a tarlang tlat a ni tih hi min hriattir bawk a ni. Tiang chuanin Sam phuahtuten Pathian chu amah anmahni mimal tana ka Pathian, Aw Lalpa, ka lal ber tih ten an hnenah thu an thlen thin a. Anni chuanin Pathian chu lo ngaithla tur te, kan tawngtaina kan tawngtaina ngaithla teh tih ang chi te, min chhang la tih te leh min chhan chhuak rawh tih ten an ngen a. Hengte miten Pathian hnenah ngei an tawngtaina ni a ni tih kha ti chiang em em a ni. Awmzia chu Sam bu kan zuk chhiar hian Sam ziaktute Pathian hnenah tih tak zetin an tawngtai thin a ni tih kan zuk hrethiam a. Chuti nih chuan Sam chhiartute reng reng Sam bu chhiartute reng reng Chu Pathian hnenah tih tak zet a tawngtai turin he Sam bu hian min fuih tel a ni tih kha kan zuk zir chhuak thei bawk a ni. Tiang chuan he Sam ziaktu hrang hrang te hi Pathian hnena thinlung taka tawngtai thin a ni tih kha kan zuk zir thei ta. Chuti nih chuan Keini pawh thinlung taka Pathian hnena tawngtai turin he Salm chhiartu zawng zawng te min sawm a ni tih kha kan zuk zir chhuak thei a ni. Tawngtaina leh fakna hmanga Salm thu mawina leh duhawmna hi Pathian thu a nihna anga sakhaw tawng sakhaw tawngtaina leh ringtute tana fakna a nihna hi a ni a. Chutichuan Salm hian Pathian fate nena nel taka inpawhna a siam chak a, chutiang chu rawmbung riak chang 20 paruk hnih sarih te pawh khanin kan hmu a ni. Chutiang bawkin thlarau chuan kan chak lohna te min pui thin a, engtia tawngtai tur nge tih kan hre si lova, nimahsela thlarau chuan engtin nge sawi, rum sawi hleih thei lovin min tawngtai sak thin a ti a ni. Pathian duhzawng ang zelin mi thianghlim te chu a tawngtai tir thin avangin rilru te en chhuaktu chuan thlarau duhzawng chu a hre thin tiin a sawi ta hial a nih chu. Chuti nih chuan Pathian fate nena nel taka inpawhna min siamsak dawn a, Chuti nih chuan he Sam ziaktute chu zalen taka he khawvela leng turin min sawm a, zalen tak tih chuan Pathian duh dan anga zalen taka he khawvela Pathian duh zawng anga nung tawh turin min sawm tihna a ni. Isua pawhin Luka bung 20 chang 40 pahnih leh li thumah chuan Sam thu hi a rawn sawi chhuak a, Davida ngeiin Lalpa chuan, Ka Lalpa hnenah i hmelma te, i ke nghah chhana ka siam hma lo zawng ka ding lamah thu rawh a ti a, tih ten kan hmu a ni. Tiang chuanin Sam kan chhiar a nih chuanin beiseina te, fakna te, thinrimna te, lungngaihna leh manganna thu te hmun tina miten an tawn ve theuh chu kan zuk hmu thei dawn tihna a nih chu. Heng te hian keimahni nun tawn hmangin kan za hnenah thu rawn sawi theuh a ni tih kan zuk zir chhuak thei a nih chu. Chuti a nih chuanin Sam bu chhiartu kan nih chuanin beiseina kan hmu a, fakna kan hmu a, a chang chuan thinrimna te pawh kan zuk hmu a, lungngaihna te, manganna thu te kan hmu thin a ni. Chuti nih chuan hmun tina cheng te, he khawvel ram pumpui a mihring zawng zawng te hi min huap a, chung ho chu hetiang ang nuntawng mihring ve mai kan nih avangin nuntawn nei theuh kan ni a. Mahse he Sam bu kan zuk chhiar a nih chuan beiseina kan nei a, chutah chuan fakna hla te, lungngaihna aiah hlimna te kha kan zuk chhar chhuak dawn a ni tih he Sam bu hian min kawh hmuh bawk a ni. Tiang chuanin Sam bu hianin khawvel a tuam chhuak vek a ni tih kan zuk zir chhuak thei ta a. Sam pumpui hianin Pathian chu leipui ber a nei a, tawngtaina leh fakna hmanga Pathian hnena kan nun tawn zawng zawng chu tu lut vek turin min ti a. Pathian chu lei pumpui siamtu thuneihtu chung chung chuang a ni a, lalberte leh roreltu a ni a, A fate tan thil zawng zawng a buatsaih sak a, tichuan, ani chu engtik lai pawh rinchhan tlat reng turin min sawm a ni. Pathian mite chan a chhe ta viau anga a lan changin an hmel mate meuh pawhin khawnge i Pathian tin an zawt hial thin a. Lalpa chu a mite tana awmpui rengtu leh thlawn ngai lo a nih angin Pathian mite chuan a hmaah Pathian chu an nei reng thin a ti a ni. Chutiang chuan Sam hian mi zawng zawng thil siam zawng zawng ten Pathian chu chibai an buk hun tur hmathlir ber a rawn nei tih kan zuk zir chhuak thei a nih chu. Chuti nih chuan Sam bu hi chhiar ve mai mai tan emaw, engemaw nikhua a Pathian thu sawi ho nikhua zuk tarlan ve zauh atan ni lovin, he Sam bu chhiartu zawng zawng te chu thil siam zawng zawng ten ti tiang Pathian chu chibai an buk hun tur tih tak zeta chibai an buk hun tur chu hmathlirah a rawn nei ber tihna a ni. Chuti nih chuan Sam bu kan chhiar a nih chuan Siamtu Pathian nung chibai buktu kan nih tih min tarlan sak a. A Sam bu chhiartu zawng zawng te chu Pathian lama hipin kan awm a, amah Pathian chu thinlung taka chibai buk turin hmathlirah min rawn nei ber a ni tih kha kan zuk zir chhuak thei a ni. Pathian thatna leh chenchilhna an hriatna zarah an nuntawng chu engang pawh ni se, anmahnin tha an tih hun hunah Pathian chu a lo che dawn tih beiseina chuan chakna a neih tir hlawm ta thin a nih chu. Awle, zirlai kan zir atang hian zir chhuah tur tam tak a awm a, marawh chu Pathian khawngaihna zarah zirlai kan rawn zir zer dawn a. Sam bu hi engtia zir tur nge tih ang chi te, tawngtai dan he Sam bu hian engtin nge min zirtir tih ang chi te, Thupui hrang hrang hmangin he Sam bu hi kan rawn zir thin dawn a ni. Engpawh ni se, tun tumah chuan a kam keuna a nihna angin hun rei kan hmang dawn lo a. Sam buah hianin Sam 150 lai a chuang a, chung chu thupui panga then a ni a. Chung chu bu khatna, Sam number pakhatna atanga 41 a ni a, bu hnihna hi Sam number 42 atanga 72 a ni bawk a. Tichuan bu thumna hi Sam number 73 atanga 89, 89 a ni a. Bulina hi Sam number 90 atanga 106 leh Bungana Sam 700 atanga 150 a ni. Hmanlai Juda ten Sam bu panga an then dan hi kan hriatthiam dan tur chuan Mosia lehkhabu dan bu panga nen khan a inzul a ni tih kan hriatthiam a tul bawk a ni. Awle, Sam bu kan chhiar hianin eng den hmunah pawh lo ding pawh ni la, kan thian tha min puitu Isua a awm a ni tih hi a chhiartu zawng zawng ten hre chiang vek turin he Psalm bu chhiartu zawng zawng te hi he Psalm bu kan chhiar hian hrethiam tur hian min fui a ni tih hi kan zir chhuak chhuak thei bawk a nih chu. Awle tun tuma kan zirlai zir theih ni ta se la, Chawlhni School zirlai hi Pathian in rem a ti nih chuanin kar tin rawn tih chhuah kan tum ang a, rokhawlhna te awm lo a awm lo turah ngai ila Pathian in rem a ti anga hun liah i hmuh theuh kan tum dawn a nia. Ngaithlatute Lalpan in zavaiin malsawm vek cheu rawh se.